in le in mun shal du ta na thulom om commission chong ten an du zat an chiara wangin in le in mun te a shal na konga harsat na itokem SYNOD property update chuan I phalna ang zat thlapin I property shal na tur konga kan pui thei chia thei top kan lo chwa puyang che lekha poimo sel dit le affidavit poimo ang zong at honin kan client kan boy pui sak thei cheu bok in le in mun nei tu te hi ke ni chuan kan ngai poimo ber ani SYNOD property hub contact 8837040214 Ole kan video masa kan channel hi kum upalampang ten min ngai hlut sak ti kalau saya kami wang kanin kum upalampang ten comment tinon penasa a kalom hle ni ti kha masabera karon soi ni tisan tuntum video chuanin hei Mizoram State Healthcare Society le State Information Commission Mizoram te in khinna judgment anti chua hi kan react don ani chuan kan ria thewangin hemi chungchang hi chu abul thuta tangin han soi taila petitioner ti ho hi a king tu anita ni 1 2 3 the Mizoram State Healthcare Society represented by FFA and Chief Executive Officer Tite represented by SPIO and Deputy Chief Executive Officer Tite nita ni heng ho hi a king tu anita ni mo a king tu lampang anita ti chuanin a khina te hi State Information Commission te State Chief Information Commissioner te le puje malsom zwalawan chong te anita ni puje malahi chu in shein karinga MNF lampanga poimo takha ania ti chuan hemi case ran chuan chan a hi chu kan ria thewang in puje malahi anin RTI mangin hemi healthcare system kan man chungchanga hian engtiangin nge healthcare le SYNOD Hospital te khian inremna an nei ti chungchang kha Aizawl ta chumi kal zela chuanin RTI chhana kha dong talovani adon lo chana chu Mizoram Healthcare Scheme lampang mo heya department ponon je hi Mizoram State Healthcare Society lampang hianin hei hi chu confidential ania chuwang chuanin RTI poni se pek chhuwa thei ani lo antitani ti chuanin puje malavek hi State Information Commission a hian zual povin State Information Commission khanin Mizoram State Healthcare Society mo hemi atoi join healthcare te me ang kan thatiam vek thawa healthcare lampanga khanin heng puje malan adil azona chana hi peturin alo shetir ani kha ti chon chumi nuwa chuan State Healthcare Society lampang zok hianin hei chu dan dik lawani tiang zongin kota an zual kota ani ti chuan State Information Commission khan kinga ti chuan chumi mai pialama khami RTI deal tu puje malapo kha arun ding ve ni ti chuanin hei advocate te hi an entaila petitioner tan hian Mr. B deple SV chang te ti ten dinga ti chuanin respondent number 1 le 2 tan hian Pulel Ramzawa Ministry masapo khan advisor to Chief Minister ni khamo Ramzawa dinga ti chuan SL buatsaih ani boktani 1 and 2 hi chu Information Commission khanitani ti chuan advocate for respondent number 3 a hianin JM Van Chong ti hi ama tho hi ni tani mo puje malahi ama tan hian ding tina ani chu ti chuan judgment and order hemi chungchang hi chu atira tang hian chiar don chuan a rei do lutuka he background zong mo nikhat November sani somni panga khan respondent number 3 puje malakhanin RTI file thu te tu na karon soyang zong khamo ti chuanin hei an pek thailo thu te ain zia ka karon soyang ve khani tho hei hi detail ta win hei judgment and order a po hianin kimchang ta win kan che thiam thei dan tu jogin kimchang ta win zialan anita ni ti hian kal thlazela ti chuan tiang hianin hei anin khinna detail hi mo at ko ta an thil soyang zong te kha kimchang takin ain zia ka ti chuanin Mr. Depa hemi aking tu lampang ukil chuanin ruling te po ron phorin hei Supreme Court judgment ti te po aron phor chuak bokani melamo chun hei the respondent number 3 puje malakhanin ama aya dinga ti to kha ama ayo khana dinga heta hianin hei he was denied the information adil chuang chi te pe kani lo thu te enge niang public interest mi pui van tlang ina kan man kan tangkai pui ang chi te ani wang hianin ti te submission anei ve bokani submission kan ti chuanin judge ne na anwa soi kha submission ti khani mai ta ni judgment and order hi chu detail thei khop maya chu wang chuanin avai hi chuanin chiar
don chuan a rei dawn maya ti khan a case ronin tan na te pawh kan soia kan thathiam veka ti chuanin tilai hi pawimawh ta ni a top lampangah hian maw serial number som pasarina hian now coming to the issue number 1 boina pakhat na hian kaltaila whether the SYNOD Hospital falls within the ambit of third party or not mo hey SYNOD Hospital hi third party an ni nge ni lo ti chungchang kha soi ni bok hei third party kan ti chuan involvement nei ve lem lo mo entinan mi pathum an lo om ta mi pahni inkar a khan thil a thleng ta a thil thlen lo na bera kha third party ti chung ani ta ni ti chuanin RTI Act section 2 clause n ang hianin third party hi tiang hianin soifiania third party means a person other than the citizen making a request for information and includes a public authority tin trilfiana hi haum tani ti chuan chumiani ta ka chuan in the instant case he case a hianin respondent number 3 hianin right to information RTI mangkhan adila kan ti to khamo Mizoram State Healthcare Society healthcare le heta engeniang SYNOD Hospital inremna kha adila ni chuan agreement ta khamo chu hei sign between Mizoram State Healthcare Society le SYNOD Hospital in kara in biagremna kha hei an agreement te tin detailed pricing te pot hial mai puje mala hianin anin dor na aret ang temo chumi ti man chu engzat nge entinan operation ti man engzat nge ti anin biakrem na zong kha a deal ti na ani chu this one the said agreement was signed by the petitioner herein with SYNOD Hospital ni tani chuan hei tuna agreement puje malan a deal hi Mizoram State Healthcare Society tele SYNOD Hospital in kara sign ania inremna hi siam ania ti chuanin hetilaya third party kan ti RTI Act section 2 clause enina aron soitak kan han enchian hi chuan ti in court khan teng hianin thutluk na siam ta as defined under section 2 clause of RTI Act he dan kan soitak section 2 clause n hi han enchian chuan puje mala respondent number 3 na information a deal hian third party an tel ngeya chuwang chuan kha athil di la kha third party tan khan information pe kha arim lawani ti kha an soitani ti chuan the private hospital SYNOD Hospital is a juristic entity is distinct from the RTI applicant mo karon sayeng deu khan third party ni miau maya SYNOD Hospital kha chuwang chuanin tuna puje malana adil dana hi afu chi alo ti kha kan thathiam mai ome Chemical zela hianin soita kan khan puje malavazwal ko na State Information Commission te po kha High Court chuanin tiang hian thu an hril pokani an hawani te po ti tailamo omzia chu third party an ni kan tia SYNOD Hospital te kha mi sang an ni hemi chungchang a hi chuan third party involvement ani wang khanin hetiang thil reng a chuan State Information Commission po in third party chu hriat tirna information ape masa turania tin in soifia na hun ape turani bokani ti kha ashil tani chu mo State Information Commission tenena khan chu ithathiamem puje malan RTI adila ti chuanin healthcare lampangin in confidential thilania kan pethela wantia ti chuanin Information Commission lampang khan in healthcare lampanga khanin information pechhuak turin antia ma se healthcare lampang khanan pechhuak lo tani chu SYNOD Hospital nena khanin khatiang lampang information petur tele in soifia na hun lo in soifia ve turin mo engemo an momong chi te lo soifia ve turanga ti nakha anei lo shim maya chuwang chuanin hetilaya hi chuanin State Information Commission lampang chanchan hi court chuanin thutlinga angai talawani chumo chanchan sang te chu nei ve karon soi vek seng lowanga engemo chu an submit ve no memon submission a hian hei dan en hian ti chuanin kan en zelanga chuti rol chuanin Mizoram Sarkar lampang tepo court hianin a hau thawani chu a hau ti me deng o khan hriat thiam nan mi puisum involvement ania mi puisum tele Sarkar healthcare scheme thil te atelawang hianin confidential in ting big ngota hi adik big chi alove ti tepo kha court thutluk na order a hen kan mo bokani chumo point number 27.3 a hen in inzia ka chumi chungchang apo chu hei public poisa te khatiang te ni wang khanin confidential han ti do bura po hi a support chi chung lo ni chumo court po khanin kan muang hian chuanin hetiang hianin court chuanin thutluk na asiam ta now the matters stand relegated to the respondent number 1 and 2 to issue notice to the third party in view of the provision of section 11 clause 1 of the RTI Act therefore consider the same and to pass a fresh order in accordance with law mo
State Information Commission te pawh khan an ti tur an ti tuak lo ve deuh bawk niin court chuan a hmua information notice va pek te third party hnenah khan hriat tin a va pek te tin in soi fian a hun maw enge an soi ve thei tiang chi te kha an ti tur ni lai khan kha an ti bik lo ta chu thing te chu nia tin hei ta pawh chiang deuhin in je hi maw under the given factual and legal matrix, this court is of the view that the impugned order 9/4/26 passed by the State Chief Information Commission fails to withstand the legal scrutiny and accordingly the same stand aside and quashed. Aron titani om zia chu engen yang ni ko thali kum sang ni som ni paruka State Information Commission lampangina puje malawa zwal ko na thirawanga he tilai healthcare scheme Mizoram healthcare scheme lampanga information pechuak tura order of a peka kha antan angani love legal scrutiny pal tlang love ati wang khan asset aside ta akwastani o ading chang talawani chu ti chuanin om jebela chon kan hria thiam theinan State Information Commission lampang chu healthcare telaka thupe kan ti chua to chu suta hriat turin a hriat tira ti chuanin case dismiss anita case su close anita ni on next court date tom to lo ti khan case su zo there ti chuan State Information Commission te chu third party kan ti mai kha karon soi kha mo SYNOD Hospital te nena hen in soi fiana hun siam saka an reply te a hriat huna thupek thar chhuale chaw turin hriat tirna order ape bok ani chu ti chuan hetiang hianin toifel takin han soi taila hemi chungchang hi chu kan hriat thiam jok nan ka han soi deuh nuai tak nangin a hawang reng viawa case hi chu mo om je chu mi pakhat puje mala khani information adila RTI dan mangin ti chuan chu RTI dan manga adila chu healthcare lampangin confidential thilani he thil hi chu ti in an pedu lova Information Commission Aizawl kawa Information Commission in direct in heta healthcare lampang kha information pechuak turin atia ma se an pechuak te chuang lawani ti chuanin healthcare lampang te kha lungoi lovin ko tan va kalta ni ti chuan Information Commission lampang le RTI deal to puje malate kha an va king ta ni chu ti chuanin court in ngun takin an ngai to nuwa chuan Information Commission ho thil ti dan hi dik ati ta chi lawani legal scrutiny apal tlang talova ti chuan set aside in aquasta ni o anding chang talo ani chu healthcare lampang te pok hak ve zawin ka soita kang khan hetiang te chu public thil ania confidential in tibik ngo te po hi adik big chi alove a ti khan in an kha ko ve zo bokani imponi se khati zong khatung tum video chu ni sela video thara kai mula thau don ya